hian ri se ka du siam o sei vela hianin ni la hian hello potiko hei tu na hianin lam kan zirtir chep to a tu na so do lo sar le som nga hei kan zo fel chuanin zir thei ni mai Give me that high five. Got with you, it's gonna be alright. We can take it one step at a time. But first I gotta wake up. Help me, Lord, I need to wake up. Oh yeah, put that fire down. Siyang sumin, avaka. Shang te chuan himna apetak tak thei si lo beidong tak awa kwal nu chuan KTP Meet Aizawl Hmarchha presbytery Zemabawk no ta chuan ati lut ve lo maya chu ta chuan KTP thil du te Iswa Krista rin na le ama an na konga chalai te shwai ko shan gut ke ni dura chalai te buat sai ko shan na tho ti puitin Krista zanjin chapwan dar ashi chuaka ting FSC bung ne chang so ma chuan thil thati atan Krista Iswa a chuan siama omin ama kutchwa kanisi a
chu thil thati chu kan om na turin pathianin abuat sai lo ani